ka channel la kalolom la vek chau video thar nen karon lang velea tum kan video tur hi samrul hut hair worm chanchin mak tak le dang dai tak ki clear ni han ngai tla ho le tiang heng hair worm te hi parasite chi khat ni in tui cheng an nia an chen na thleng tur hian khaute ui form te le ran nung dang hi an mang tangkai thin ani heng ran nung kan sai ho a hian a big takin khaw a hian anam du hle maya khaw ko chunga hian bu khuarin pali atanga paruk don don te po anom thina khaw hi chawa an ring an deuh ber mai an pian dan le thanlen dan po hi adang dai hle maya hair worm kan ti samrul hu chu tui chunga tuin chu atui chu hair worm egg string tin an vua chu alo thang lianin pangang note a alo changa chu pangang note chu dai dep note mayfly larva ho chuanin an lo ei chong velea dai dep note ko chunga chuan om hun khorin an ko chunga thau ti chu chawa an lo ring vea dai dep note thanlena an thlo thei thleng chuan hair worm samrul hu chu an ko chunga chuan om ve reng don ani hair worm te hianin dai dep ko chunga om reng hi an tumani lova an tumber zok chu khaw emo ui form ko chunga om hi an tumber zok ani dai dep chu lo lian ve zelin an thlo chhuat thei nu chuan mun ro lam khomol lam panin an thlok chhuak ve ta hemi chung hian khaw ti chuanin chaw atan an lo ring chong ve le an lo ei ve le thin ani khaw ko chunga chuan hair worm ho chu lut ve le in an cheng ve le a an ko chunga thau om zong zong hi ein chawatan an ring chong ve le ni khawin samrul hut an pai to hi chuan khaw hi an sham ngai to lo shum shim ani hair worm kan ti samrul hut te hi soitong khan tui cheng an nia samrul hut te hian khaw hi tha kher an tum bik lova an tum per chu an thanlen nuwa an chen na tui lampan tur tan khaw hi an momo wang chawni friends rama scientist te chuan rul hut pai khaw chu en chin na nein khaw chu rul hut chuan a rel ru thununin tui lampanin akal tir ti an mu chuaka khawin tui a thlen ve le samrul hut chuan hreve ngal vatin khaw ko chunga tang chuan arun chuaka hei hi samrul hut te til tumper ani khaw po hi a ko chunga tanga samrul hut a chuwang hian a thi pha bik lova tui ha ka a thi ani ngot lo chuan tihian adam chuaka nili ninga hnu vela ngai arun o chaw vela mai thin bokani tuna I mu mek hi New Mexico a university pakhata enchin na an nei ania he kaw ko chunga hian hair worm kan ti samrul hut tam tak aron chuak lai munia heng sampul hut hi anjir chen na chan hi chu mihring ta na hlom thei rul hut chi dang toxoplasma anti chumi ti damna le enkolna atana thil tangkai an mu an be sei wangani soitong khan khaw te hi an ko chunga tanga hair worm sampul hut a chua zo to hi chuan nili ninga tu vela an ron pa ngai chaw vele mai thin ani an thina chan ber zok chu tui an hak wang kha ani e ti zong hi tun kumatan chuan ni se milo thir sak wangin rom thu ka se